Thlirtute chibai kan buk a chu hei vawiin hi April ninga kum sanghnih 22 a ni a meeting hmunah kan awm a tuna kan awmna hi ting dil a ni a a ka bulah hian pu Chawimawia ting hmun khua a awm a kan hriat duh apiang te kan han zawt anga an in min an chhang thei turah kan ngai a hei kan han in man chawp a. Zawhna kan inzawt nawk nawk ang a hemi chungchang hi a hmasa in Pu Chawimawi ting dil hi engtik atanga siam nge engtik kum atanga siam nge a ni tih kha khawngaihna hmasa in min lo hrilh. A lawmawm khawp mai. Vawiinah helai ting dil chanchin kan hriat ang ang zawhna leh chhanna kan innei hi lawmawm ka ti a, inkawm tlanna te kan han nei thei hi lawmawm ka ti a. Inchungah pawh lawmthu kan sawi ni sela, ne kum sang khat leh 98 vel khan in ka hria a, a hma chuan helai hi ting dil kan tih a chiah hi playground tih a vuah a ni a engemaw thleng kha kan hmang a chuan ah tui hna hi a awm deuh reng avangin engpawh ni se ting hmun khawmhming ti tha tu tur nia ngaiin mipui kalkhawmin dil siam ila sangha dil siam ta ila a tha mai lo ami tih kha ngaihdan tam tak a awm a chuvangin kan han siam a hei vawiin thleng hian hei Mizoram khawvel hriatin ting dil tiin kan han ti a tuna kan awmna hmun chiah hi ah ting dil lei a ni a chu chu. Kum 1998 vel khan in ka hria a, chu vel chu kan din tan kum a ni awm e. Aw, chuan a zau zawng hi a sawi thei em le aw? A zau zawng hi teh chiah awm lo mahse square meter 200 bawr velah ka ngai. A nih chu. Eng atana in siam nge, eng lam hawi zawnga siam nge in nih tih kha khawngaih. Tuna Kan an sawi tak ang khan play playground a ni a amaherawh chu ting hmun khawm ti hming tha tu tur atana ah mipuiin rilru kan siam a ni a chuvangin tum ram chu tunah hian kan han thleng mek chu ni a sorkar pawhin department pawhin ah min rawn ngaihven tawh a hei rawn thleng zut zut tawh a chuvangin vawiin ni ah hian ka ting dil a hi ah ting hmun. Ti hming tha tu tura mipuiin kan ngai avanga siam kan ni a, sangha pawh hi eng emaw tawk chu a awm a, hman kum khan man a ni a, quintal zabawr vel man chu a ni a, chumi hnu chuan kum 10 tel hi man tawh lo a ni a, tun thleng hian la man lo a ni a, sangha pawh hi eng emaw tawk chu awm turah kan la ngai a, department rawn kal te kan. Hotu, Zoram mi hotu te an rawn kal chuan kan man sak thin a ni. Pu Donga pawh a lo kal a, ani kan sirah hian hun a nei chuan lo ding ve lawk sela heting dil chungchangah hian han zawh duh te pawh kan nei a. A enkawl hna hi khawtlangin nge tia department lampang hian Fisheries department lampang te hian an rawn hriatpui che u em tih lai kha khawngaih in. Umm, ni hei society anga hmalakna a ni a. Tinghmun khua hi society angin kan kal a, chuvang chuanin he dil hi society enkawlna hnuaia kal a ni a, sangha leh thil engemaw ni vel te hi chu a hranpa takin chutianga fishery tih emaw ten hma an rawn la hran lem lo va, amaherawhchu chu la lo han tih ah engemaw ni a chi te hi chu kan han thlak ve leh zauh thin a, chung chu chu min rawn pui ve mai thin a, chuan chulai te chu kan kalphung chu a ni deuh e. Hei tunlai chu thal ah a nih avangin tlemin meter khat velin a kam thla a furah chuan eh eng emaw tawk hi chu a rawn chim sang ve a ni. Hei hi eng atan nge hman deuh ber? Shooting nan te ah chuan eh picnic te an rawn nei thin a darlawn thleng thleng khian sikul naupang te pawh. Eh an rawn picnic thin a ni an rawn ti hlim thin a ni tui hna hi ka ngai miah lo heta tang te heta tang te hian an rawn luang lut a khu ti lampang a khu ah a lui mawng lampang chu a ni a mahse khu ti lampang khu ah a luan chhuahna a ni mahse kan han khawh hian he lamah hian a chhuak ve leh daih tawh a chuan hei a tui a hi. Ehh pump Solar pumping atangin eh mipui ei turin tunah hian connection siam vek a ni tawh a, ka sorkar chak tak hmalakna in a vawiin ni thleng hian in tinin ah tui tlan thei turin pump solar pump min pe a, tunah hian ei mek a ni a. Chuvangin a sangha pawh hi man tak tak thei pawhin a awm ta lo niin a lang a ni. Umm, tikhan in rawn sawi kai zawk a, sorkar atang hian engtin nge department kal tlangin hma lakna te hemi ting dil pual hian hma lakna te a awm tawh em? Aw, he tu tunah hian ting dil kamah hian IB te min rawn siam sak a, sorkar tuna kan sorkar chak tak hian min siam sak a ah chuan a solar pump te min rawn tih sak vek a vawiin ni thleng hian mipui chuan ah hlim takin leh lawm takin tui kan tlan deuh ham ham chu nih tawh hi a. A nih chuan helai hi insuk nan te emaw tui han chen vel nan te en hmang nasa em? Aw hmang a hma chuan mahse tuna connection kan han siam a mipuiin kan ei takah hian Tlem chuan kan han in control a, amaherawh chu a lui a a dil a hi a lian hrim hrim avang hian then lai lai ah hi chuan insu pawl chuan awm ve reng tho mai a. Dil ah hian tu emaw lo che sual emaw nunna chan helai ah tla hlum ta te khatiang chi kha a awm tawh hrim hrim em? Awm e, hei van duai thlak takin hmeichhia pahnih leh mipa pahnih naupang leh hmeichhia chu puitling pakhat leh Naupang pathum an tla hlawm tawh a ni. Chu chu helai khaw mi nge khualkhua atanga lo kal te? Khualkhua atanga naupang rawn intihlim Zohmun mi naupang pakhat a ni a, chuan Tinghmun mi hi pathum an tla hlawm tawh a ni. A zia lo hle mai a tiraw. Hei insiamna chhan hi hlawhtlin pui viau niin a khawtlang pum huap ang zawng pawn in inhria em helai kawngah hian? Aw tunah hi chuan Kan sorkar tuna ding lai mek te hian min ngaihtuah a, chuvangin kan minister te min bialtu Pu Chhante te atang te hian min ngaihtuahna an rawn ti lang a, vawiin thleng hian kan tum rama hi chu la thleng mai turah chuan kan inngai kan sorkar hian min uk sak avang hian sorkar te pawh an chungah pawh lawmthu kan sawi tak tak ka ni tih kha min lo hriatpui turin kan sawm a chu. Emaw helai a sir tuak vela kan han sawi tak thing leh mau te an ding khawp mai te hi a ni a. Sorkar ram ang zawngin nge kala society ang zawng nge khawtlang ang zawngin inhumhalh kha lai vela kha han inziah luhna engemaw record fel fai tak a awm em hemi hi? Aw hel tunah chuan a society ram angin heng Mizorama kan society lian ber atangin in register in reserve area pawh hi siam a ni a chu chu vawiin thleng hian keini a society in thu nei mah ila sorkar society atanga permit nei kan nih tak avangin vawiin helai ram ngawpui pawh hi duh ang ang chuan keini a society ho pawh hian kan khawih thei chuang in a lang ta lo a ni. A nih leh Khual khua atanga helai intihlim duh picnic ang zawng te pawh ni se maw? Ka tih ang a lo rawn nei duh ten khawiah nge hriat tir tur, dil tur? A Dilna tuna siam te ngai em? dilna siam a hran pahin a ngai lo ti mai la, a committee kan awm avang hian committee hi an rawn hriat tir deuh tlangpui a ni. A nih chuan kan piah lawkah sawn in ding a awm a, saw saw forest IB nge ni a? Saw saw tuna kan sorkar Tharina min rawn sak sak ka ni a, ih IB chawlhbuk atan ah khual milian milal te rawn kalin helai tingdil hmu duh tan ah tiin IB kan an rawn siam a, sorkar atangin tuna mi hi IB saw kan rawn siam a ni, duh hun hunah ah a riah theih a. A chhungah pawh sawn engkim a awm vek tawh a, insukna te, inthiarna te pawh riah theihin a awm vek a ni tih kha Chuan mipui te khan inhriat tir tel bawk a ni e. Ei tur te pawh a awm vek ang a tawrh a, chaw ei tur te pawh a. Tichuan an lo thleng enkawltu saw hranin an awm em helai dil nena inzawm vek hi ni ta tawrh a. Committee nen committee kha an be mai a enkawltu ber chu. Riah man te chaw ei man te hi Riah man hi Zan khatah hian zanga tih chu a ni ve a, chu chu zanga angin vawiin ni thleng hian a la kal hrih a ni. Aw ani chuan helai dil bik ah hi han luh chilh leh lawk ila ah hma lam zelah hian eng ang zawnga enkawl nge khawtlang hian in tum deuh hlek tih laia kha. Hei theih tawpin hma kan han la a, hei aia nasa a la chei bawl pawh kan khawtlang hruaitute nen ah hei tihfaina hna te huatsan atang te khawtlang hruaitu atang te yma atang te ah hian tihfai a theih ang tawk tawk a ah sorkar ah te pawh kan pawimawh anih chuan tiin ah kan council ah te kan sorkar ah te kan han dil a vawiin thleng hian eh tanpuina chu sorkar atang hian ah kan la hmu a chuan a chei hna pawh hi a tihfai hna pawh hi kan khawtlang hruaitu te atang te ah committee atang te pawhin kan han siam deuh reng a ni. I hun tha tak min pe a tukinah thu beng var thlak tak tak te min han hrilh a kan zawhna te min han chhan sak avangin kan lawm hle a ni tih kha khawngaihin min han hriat sak sel a. Hei khumah kan han chuang thin a ah dil chungah kan leng vel mek a ni helaiah hian roding lian an nin a khalh a ah thutna te pawh a awm a hei hi thing dil a hma khan hemi pual hian hla te pawh an lo phuah a chu chu shooting an lo nei a helai dil chungah hian an lo leng vel a ni hemi hmang chuan vawiinah hian kan han ahh leng kual vel dawn a helai ni lai takah kan kan awm tawh reng mai a an han ti lang kual vel ang a hei a aw ka ti rang lutuk em aw umm. Lu hai duh deuh hlek a tlem in muang chang a vir kual a ngai umm. Thiante thiante chuang turin ka han sawm vel a marawh chuan hlau deuh nge maw ni min phatsan vek mai keimah in ka chuang a hetiang lampang hi chu ah thih thlamuanna kan lo nei ve tawh tho si a chuvang chuan thih thlamuanna nei tawh te tan chuan chuan a hlauhawm lo a ni ah piang thar lo te tan erawh chuan eng nge ni tlem chuan a ral muang lo deuh ang a chutiang zawng chuan sawi ta ila tha awm e umm. Nichina camera in a lak phak lo chin kha kan thleng dawn a hei zawi muangin kan insawn phei a a chak deuh a kal chu a thei lo va a rit tham a helai pum hi. Roding lian an a khalh a ani hi nia hei hi a khalh tu hi engzah nge awm thin cheu a ti mai la a khalh tu hi pahnih pathum vel bak an awm lo aw ani chu i dan a zah dan bik kha awm anga tiraw khang lai te kha zah dan te a awm a kuma hi a rik lutuk a maw duhna a kalh thei lo umm chu helai te insawn te kha ngai thin anga tiraw sawn dawn pawn he lamah te va vei va vei leh hi ngai leh thin a maw tikhan he lampang kha i vai a he lampang hi vai leh ngai a tiraw umm a chu a ni a hei a nichina kan han tih kan han sawi lan tak heng lai te khi thing te khi ding thlup mai a khi te khian humhalh a ni a society ang zawng te khawtlang ang zawng te pawn an zah em em a humhalh a nihna angin dan te an siam a an zah a an entawn tlak hle mai sawi tak ang khan helai dil hi umm tui hna tha tak hmang tangkaia an siam a ni a amah lo awm ve ngawt lo tling khawm ve ngawt kha a ni lo va. A siam an siam tak meuh meuh a nih avangin sorkar lampang pawn kut an rawn thlak a an ngai pawimawh a puih an inhuam a sorkar pawh a chutiang chuan an inhawng a hmasawnna an hmu chho map map a ni helaiah hian ah dil ah lai kan han ti zet na a ni chin khan tuna kan awmna lai tak hi a lai zawk chu lo ni awm e helai lang phak bak pawh khi saw laiah sawn kawi a awm leh a a lut kawi leh a khi laiah hian nakinah a lang a thuk hle mai a ngaw rawh aw tikhian a thuk zawngah hian teh lawk teh ang nichin khan kan han ahh umm kan han sawi lang ta lo a. Leh a chanve aia aw a nih chu a thuk zawnga kha saw sawmpahnih leh a thukna lai a thukna lai ber a ni ang em helai hi. Helai hi a thukna ber. Helai hi a thukna ber aw tur nen aw sawng lai nen sawn aw kan kawk mai ang e heng lai a vel te hi ni e umm helai hian umm insawn leh hlek te ngai a driver hi a hah dawn khawp mai tukin chu ka ti hah viau a ni umm a tul ve tlat mai si a tiraw. Ani chauh hi lo awm bawk si a tlawm ngaiin roding lian an min kalpui a ni a a chungah pawh ka lawm hle a ni. Sangha hi an tam hrim hrim ang. Tukinah ke sawmthum vel man a. Aw. a nih chu eng ang hmangin nge an man deuh tlangpui len vel a ni mai len leh nghakuai aw a chutiang ringawt pawh chuan ih kg sawm sawmhnih sawmthum tih ang bawr vel te pawh man thei tho a ni maw aw ni e ih sangha te hi an lian thei em kg sawm te kg riat tih te aw kg nga chung lampang vek thin a ni lai hi hmahnia kan kalna tui ruang te pawh kha min hriat chhuah tir a thu chawi mawi nena kan dinna lam kha nia umm khilai bridge leihlawn ah khian kan ding a kan inkawm kha a ni a umm kan kal a muang emaw kan tih laiin kan kal sawt riau mai a umm ah kan let leh dawn a nih hmel a ni hei roding lian an hah takin a zap a ni aw helai hi kan han teh leh dawn a ni a thuk zawnga hi an hriat chian te pawh chak awm leh a 22 leh chanve aia ah thuk hret a ni a nichin khan helai tak hi eng anga thuk nge ni tih kan han teh leh chhin dawn a ni aw pawilo pawilo tikhan aw e pil hmak mai a nichin nichin a i tehna tho kha ni tawh a pil hmak a zuk hawlh pha lo tawh a chhung a chhu ah kawngah a chhuat kha zuk hawlh pha em aw ani chuan feet 14 hawlh pha lo hawlh pha lo ani chuan feet 14 15 15 chu chuang daih ang chutiang vel a thuk chu a ni a tlak hlum a thihna thei tihna a nih chu. Kan thian thenkhat te hei ramtiam lam panin an kal mek a ni.